he thon thua hian hmeichhe pakhat theihna mak danglam tak mai nei a oma a hming chu Yuyang ani Yuyang hianin monster a hmu theia heng monster te hi mishing riluna le beidong to tak tak te atanga lo in siam chuak jelly ang mayalang ani a tin Yuyang hianin atet lain anu tharau chuanin ataksa achwa san lai mu in tin ataksa chu heng jelly monster a changlai chu amit ngein a hmu boka tin Yuyang hi anu dik takin a boral san to a apa hianin nupuidang anei le a tuna chuan Yuyang po nula alo ni ve to a high school a nurse na te thokin a theina makdang lam tak monster a hmu theina chu ama po in a in pom thap to a chu mai baka chung monster te a hne thei tura in ve na makdang lam tak tak te anei cheu bok ani Yuyang I thona high school a hianin moto poimo tak mai anneya chu nui na hianin mal somna kengtel ti ania hemia wang hianin jingtin an school a hianin nui exercise session an nei pui thin ani ni khat chu zirlai pakhat yon ko ti hing pu hianin a mai chedu tak nena a du zia ti lan nan mombati thin lunglem hanga siam chu a cheina na ta na mangin surprise turin alawin buat sei mek boka in chung sang lama chang chuan school no pang ara ti chuanin anin buat sei na chu alo thli renga ara hi an lu ne na anin ngai zon deu awangin yan lu thil ti chu romantic ati in alo hlimpui ema chuti lai chuan an school a thil anei na mun cafeteria a chuan school no pang swengon ti chuanin yan lu an ara ya du thu a shil don ti chu a sheta a sengu hi ara chan thatak mai chau anilawa ara hi arukte in alo du ve reng maya chu thu thang a shat ve le chuan sengu chuanin man mo setin ara chu azong ta a ara le yan lu anin ngai zong tur chu adu lo ema a chan chu ara hne na adu thu shil chu adu thu samani wangani chutia man mo le boy tak chunga ara zon lai chuan a ngonga hian na aron om thut maya man mo takin skula in enkol na lama treatment la turin akal ngala chuta chuan Yuyang chuanin jelly heart shape ang mai om chu sengon hong atang chuan apot chuak ta a Yuyang chuanin engang monsterin nge sengon chu ti boy ti achian chia lo awangin sengon chu hospital akal turin atia ma se sengon chuanin hunrem chang chu bo pel adu lo awangin ho chu atum lawa damdoi la in enkol na room chu achwa santa a chutia sengonin room achwa san lai chuan Yuyang I chuanin sengona anpui akong khar zona loading reng chu ammo a mak ati ema wangin chui chian adu ta a an skula chuan sengon anpui tam tak an omani ti chu a she chuak ta a heng sengona anpui te hianin an entir chu sengona du thu sam le puitin lo te an ni heng anpui te hi sengona nun na atan an hlawom thei awangin Yuyang chuanin a man ruwa te la in man mo takin sengona chu azong tangala a mo nu chuan an homeroom teacher in piam hne na chan puina dil turin avakala in piaw mo masak ber chuan thilmak tak mai awang huta a in piaw taksa babulina hwalvel chu a muthaya mishing taksa babulina hwalvel chu avoi khat mu na ani awangin shia chian achak ema ma se athil ti tur apoimo ema wangin zot boy telavin sengan azon na lama pui turin adil ta a in piaw chuan ke bai chungin sengan chu azong takmala a ke bai na chan hi kum tam takkal ta a an accident na awangani in piaw hi homeroom teacher mai ni lovin Chinese strong po azirtir china zirtir tu chen khatin en hiam chin ma se mitam takin anja ema achan chu an school din tu pa ani wangani chutia an zon mek lai chuan sengan chu an school in chung sanga chuan chaw mai hianin a oma ara hna adu thu shil atum mek lai chuan yen lu chan pa chu alo langa ara chu in hnuaya yen lu ana nga reng to thu arun shila ara chu man mo takin akal ngala sengun chu achaw ema wangin tong po atong theilawa chuti lai chuan Yuyang chuanin
jelly tam tak stepa chu amua jelly chu zui zelin in hnuai basement in kal chu a thiltihtha a an school security guard hena chuan in hnuai basement cha bi chu adila ma se in peu chau chu basement a kal thei thu alo shila chu mai baka chu basement chu tharuk dana ti faizel angai thule chutiang tidu turmi an mu zo lo thu alo shil bok ma se yuyan chuanin asha chan chak ema wangin basement a chuan alu druta thova jelly monster tam tak an lo omti a mu chuan mak ati ema aman rwa chemte chimbal rong chuan jelly monster te chu satin a beida chiam maya chuti lai chuan basement in honga chuan in piaw alo luta inge thil thleng shelo chuan alut zela yuyang in jelly monster te a beina room chu awa thleng ta a jelly monster te hi yuyang chovina mu thei awangin in piaw mita chuan yuyang chu mimol borwa ka chemte vei vak ringot angin alanga yuyang chuanin monster a bei thu chu in piaw shil ma se a oi don lo ti a shiat awangin a shil boy te lo zoka basement chu a endik chhun zom ta zela ankal thui tela jelly monster an lo tam tel boka yuyang chuanin in piawan engtin nge angayang ti po don lo chuan an ma a jelly monster lo oma piang te chu a chem chuanin a lo sat mia maya in piaw po chuanin engma soi boy lovin azui vezel mai boka chutia an kal lai chuan yuyang chuanin thilmak tak mai a hmuta a chu in piaw hwal vel tu babal chuanin in piaw chu jelly monster te an bei theina laka aveng ti a hmuthaya a chan chu jelly monster ten in piaw hwal vel tu babal an sik apyang chuan an razel ti a hmuthaya yuyang I chuanin asha chak ema wangin in piaw hena chuan ti hian a zota thildang tam tak ati theilaya zirtir tu na a thlan chan chu a zota a in piaw chuanin zirtir tu na chu apu du thu samani thule apu du thu sam ti hlotlin adu thu in a changa chutia an kalzel lai chuan room pakhat hi an wathenga chu room kong khar kota chuan lung hi a oma chu lunga chuanin thila inziaka in pewa chuanin mak ati ema wangin lung chu choikan atuma maktak mein in pewan lung a choikan rual chuan ahnunga yuyang ding hle lai chu borwa ka aleng dor maya chuti lai tak chuan yan luan aran hena adu thu shil alo tum lai vel tak alo ni boka anni le zirlai dangte chuanin thil kordot mei chu an sheta a zirlai chen khatte chu an om huna ni khoshilovin an tlutop top maya mitam tak doi atin an ombok an nui ta vak maya school in chung sang lampanin an tlan chhota sup maya he thil thleng wang hian arai po chu in chung lam apan ve ngala strengan po chu doi atin na omti an huthaya pala lon liam alo tum lai me kania arai chu man ho takin strengan apui turin atlan ngala chuti lai tak chuan yuyang borwa ka leng dor chu adinga thil diklau tak mai thlengani ti asha basement chu rang takin a chwa sana in chung sang lam chu apan ve ngala a han thlen chho chuan man mo takin zirlai no pangdoi ate chu a chimbal chem chuan an luwa avodia tiata chutia yuyang in awak apyang te chu an lo harpa ngai le ta a ma se zirlai doi at an tam ema wangin an vaya chan chwa chu a har sakhop mai arai tan ero chuan yuyang I thiltihtihtheihna mak tak mai mu na rem chang alo nia atan mak deuh hlek ma se yuyang I thiltihttheihna chuan a chhong em ani lir hing alo om thut maya muntina khi asiama an school building kota chuan kozau tak mai hi alo in siam boka in piawan lir hing a shat vele chuan basement chu man mo takin a chwa sana in chung lam chu ke bai chung chuan a thing chho vele a zirlai doi a thaute chu a han chan chuak ta a ma se mak tak main zirlai chan chwa to te chu doi a tin an le a yuyang chuanin monster lian tak mai a mu chuan a pistol chuan a kap ta chara monster an ti chu yuyang I che ina mu thei awang chuan
arai mit mua chuan New Yangi chuanin boruak aka vak angin alanga chu monster lian tak main aka han an chuan zirlai te chu aka a chuan a hi plut vek theya ma se vanei thlak takin school pal chuanin student te a hi plut vek tur chu alo veng ve a in peo po chu monster chuanin a hi ve mek boka chutia in yang le in peo pala an tan lai chuan an chau to em awangin an kut chu a in syria ya an kut a in sik vele chuan in peo chakna bubble anga chu in yang ile a pistola chuan alwang luta chakna tam tak anei nu chuan a hlim ema a dan te siam remin monster chuanin aka a an vele chuan in yang I chuanin a pistol chuan a kap ta thruai maya monster lian tak mai chu a ke dar ta vek mai chau emin in yang I chuan in piang chakna pelet tur chuan a kut chu a von sak le a zirlai doi a thau po chu an pa ngai le vek to a in chunga tang chuanin an chuk thla felta a an buai na chu alo top ta ani he thil thleng hi news a te po alanga ma se geophysics agency chuanin lirhing school a thleng angin an chua student doi a ta omte chuanin thil thleng chu engma an sha to lova an shat chun chu lirhing chau chu ani anule zela chuan chui chiang turin in yang ile in peo te chu basement a chuan an kal le a lunga thil in ziak chu an enfia atam zok chu Chinese sa in ziak ani awangin tlem te chia an shathiama an shathiam thei chin chu ming ania chu ming nei tu te chu thin lungna awanga boral to tuya pai to te an ni a zia chu in piawan lung a choi kan rual khan monster te chu a chwa zalena zirlai riru ha tak te chu doi atin an lo ta ani chu an thil chui lai chu engi a chan tak chui chuak theilo ma se chu an thil chui lai chu engi a chan tak chui chuak theilo ma se chulai mun chu tlo po theilo wakal thlat chu a thaberin an sha an kal thata a chu ta tang chuan in piao po in yang in monster am thei ti chu a oi to chiang khop mai ni khat chu yin yang I chuanin azir lai te pahnih lu chu shrui ang main jelly monster chuanin a thun zom ti chu a muthaya an ming chu luan su le minu te ani in piawa hne na chuan anin lei china azota luan su le minu te chu chan thaper an ni thu a shil minu chuanin mahun dom lau tam tak aneya luan su ve thung ero chuan van nei na anga thung in ang lo hle ma se anin kom ngai em thawa thil swal te po antirudun na sa china ma se minu chau chu man chwa zo ka atang zel china ni tlai lama lo ni chuan in piau le yun yang I te chuanin chakna thar dong turin temple an tlo a pui thiam pakhat hianin yin yang I kuta chuan ron bengin temple atanga chakna adon chu alo sha ve boka in piawa chuanin chhai deuh tak chung hianin yin yang I hne na chuan chian po anei lo mel thu ashila yin yang I chuanin chian anei big vak lo thu in a changa chungkwa ang maya en thiam chungkwa ang maya en chin anei thu asoya a ming chu hwa su ania skilled acupuncturist ania yin yang I high school la nurse ani na chanpo yin yang I high school la nurse ani na chanpo hi hwa su in titura ati wangani yin yang I chuanin luan su le minu chung chang chu hwa su chu a shilve a an luwa jelly in thunzom tele a nu zela buaina a thlendu thu chu a shila engtin nge a chan chwa theyang ti chu angai to a hwan su chuanin an lu me ko saka jelly te chu an bun mai thei aringa atu ka chuan mileman siam that lai chuan yu yang I chuanin engtin nge luan su le minu lu chu a me theyang ti chu in piawa chu azota chuti lai mek chuan arai chu adam lo der awangin office a chuan alo ve reng maya thil mak tak maya thlen nuwa tang khan yin yang I thiltihtihtheihna chu arai chuanin mak ati emema anni pui tur chuanin a in volunteer ta ani minu te lume tir chu arai tan chuan thil harsa ani don lova achan chu minu hianin arai lo du to thin wang ani ma se minuan alu ame nu po chuan jelly thunzom tu chu alian tol to zoka
mak anti em maya van duai thak takin arai chuanin apui thei talova khami tlai khan luan su le minu thian te chuanin inti hliman tuma zirlai dang te lukham chu an ruk saka university entrance exam laya hetianga lukham an thut na hianin van le na le high score a kengtel antia meiche pakhat po adu lo chung university entrance exam laya hetianga nga lukham an thut hianin van le na le high score a kengtel antia meiche pakhat po adu lo chung alukham an lak sak bok ani atuka chuan meiche pakhat hi an school uniform nen makti mel takin hallway a chuan alo kala thil zong ni om taka om lai chu yuyangi chuanin alo mureng maya ma se en lo sham atumani he thon thuina zirtir tumber chu har sana kan to in beidong mailovin achin felna tur zong ila kan mu phak maya hian achin felna tur chu alo om thina ni ti hi ani